ole tirtu te ka channel ka lolom levek chawa Mizo hmeichhe boxer palite laka coach chet kholo wangin boxo kesin FIR thlut July niret kumsang hi samni panga National Sub Junior Boys and Girls Championship Haryana nei zo taka hmeichhe boxer palite chuan an coach Lalthlengliana'n che dana wanga an lung oilo na Child Welfare Committee nena anzol ko nuwa Protection of Children from Sexual Offense Boxo Act kesin FIR thelone Zalenin thuadon danin National Sub Junior Boys and Girls atel turte hi Ramhlun Sport Complexa Mizoram Boxing Association Boxing Halla huneng mochen an kema heta hian an coachian a boxer te du lo chungin an malte azu saka anom te po a khoi sakba ka a fo te po a fop loinin heng boxer me che te zol ko na chuan asoi harena lama po coach hian a boxer me che te in ball lai te luchil atum nen hriata ni boka an ruma an in thlak zo ma te poin luchil atum boka an mong te po a ben sak chur sak thinin soyani bok harena lama a che dan hi chu Mizoram police lam hian an thunei na pial lam ani awangin an khoi tel ri don lo boxer polite zol ko na chuan Child Welfare lama an din mun anan thlen hian an lo ngai thu tak le ti asoya women cell lama FIR an thlut ngala Lalthlengliana'n hi voin thlai dar level khan man ani ngalani thodon na chuan Mizoram Boxing Association lamin meiche kochatana ruat ani hi adik lo thrim hrimatia heiwang hian Mizoram Boxing Association laka po hian FIR thelu du po anom hial mai the atibok hethile dik na chen poma achan chu mipa meiche boxing kochatan anhan rotania meiche boxer temang hetiang hotan hi chuanin meichia kochan rosela om pom zokane achan chu hetiang a hi chuanin meichia zel hi mani to sela hetiang thilte po hi athleng khat to doin arinomane